Van hnuai khua vel deng chhuak a, sakhming lawi ang thangin a mi zaleng nau nawn thinlai thawng e mai. Hring mi leng tawnah maw doral lian hrang i ni ka thian Covid-19 uang uang la lo te aw. Covid Diary Episode 10, June ni riat kum 2021, Tuesday. Marina Hauhnar. Thaw leh ni a ni ang chiah in dam takin ka tho leh ta. Zan a tui taka muhil a, zinga kaihthawh zawh tak lo a muhil hlen ta te an awm tawh thin tih ka ngaihtuah a. Pathian ngaihdamna changin an muhil angem tih lai tak chuan ngaihtuahna a ti buai fo thung. Zinga dam taka tho leh te hian ni khat dang pek bel leh tu Pathian ngil neihna avanga lawm thusaina chang an hre meuh angem? Zan khat chauh muttuina leh dam taka zing thawh theihna hlutzia hi a man tehsen rual a ni lovang. Natna avanga zan khat chauh mut mu tuah loh hrehawmzia te ka hre tawh a. Zanah hian natna hi a na bik thin a, a chhan chu siamtun kan taksa hi mak leh ropui takin a duang miau alawm. Zan hi kan thawhrimna chawlhsana hahdam taka kan mut siai siai nana a siam a nih avangin tui taka kan mut theih nan ni eng leh lum chu thuk ruin boruak dai nuamin a thlak a. Kan muttui laia kan taksa doral laka kan invenhim theih nan kan natna hriatna engkim mai hi nasa takin a pung bawk a, na leh nuam hriatna a san avangin rannung tak ngial pawhin min seh zeuh chuan rang taka kan harh thuai theih nan a ni. Chuvangin taksa hrisel lohna avanga natna te pawh a zual kai thut ni lovin na hriatna kha a san thut avangin a na bik thin a ni mai zawk a ni. Pathian mitlung Jopa pawh kha pan chhe bawm kha kawdiai duai a awm lai khan zan ninawm tak te chu ka tan a ruat an nia tiin a na tuar lungngai rum ri kha Bible ah hian a chuang asin. Ni tinin khawvel atang hian mi tam tak an liam thin a, mahse kan la tel ve lo hlauh. He minung ram hi kan la luah ve ran mai. Kan theihna avang emaw kan tih erawh chuan kan nunna chunga thuneitu hian kan nunnaah a thu zia lantir a chak ngawt thung ang. Engpawh ni se, kan la dam ve chhung chuan ni tin mai hi thawh leh ni a ni phawt mai. Famta te kha chu thawh leh ni ah hian an tho ve ta lo a ni. Ka han insang mar a, ka bu zawlah chuan ka han thu chhuak hlawl mai a. Na thar ka neih belh lo va, a lainatna ka ngai lo avangin Lalpa hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Ni tina ka duh duh ka sawina thin ka hmui kawngkhar te chu Lalpa ropuina fak nan a hman fo ka duh a, Hallelujah Amen ka han pe a, ka nun a nuam sawt mai. Hallelujah Amen ka pek lo ni nen khan a inang miah lo nia. Lalpa fakna thu tlem te tal ka ka atanga chhuah khan keimah lam hi ka lawm sawt a, ka dam sawtin ka hria a. Tum khat chu khawmpui lian kan hmang a, khuang a rik veleh hian ke lehlam bul zakdawm tiang hawl hian lam hma a rawn hruai ziah thin a, ka en reng a, mipui lam ka han hawi kual a, Fu ke kim nei taksa dam em em mai. Mahse, Lalpa faka lam duh miah lo an ding ngaw khup mai ka hmu a. Enga tinge mihring hian a vang lai leh a that lai hun hi a siamtu Pathian fak nan a hman phal miah loh ni? Heng te hian an dam chhung a nun khawtlai tlalen kawl ah chuan an vang laia Pathian an fak duh lo kha an la inchhir ngei dawn sia tiin ka ngaihtuah a ni. Ni e, Lalpa fak nana aw rawl chhuah tura hrawk cancer hun nghah thlen kher kher te, Lalpa faka lam tura kan ke bai hun nghah thlen kher kher te, Lalpa faka kan ban phar tura kan ban bulh hun nghah thlen kher kher te hi a tlai khaw hnu riau a. Kan taksa chak lai hun hian fakin chawimawi mai ila, chuti lo zawngin natna vawr tawp tuara thihna lui kan daikai dawn minute tlem te a awm hun tikah kan vanglai hun kan pek phal loh Lalpa kha kan mamawh leh si ang e. Ka tho chhuak a, ka mutbu te ka han ching fel deuh a, mahse fel tak chuan a ni lo. He ka luah run pindan zim te hi tu hring mi maiin an rawn dai lut ngai lo va, Minister leh sorkar hruaitu pawimawh ten anmahni hmu tura an pindan luh tuma inhawr tuau tuau te ning hmel tak leh tawngkam zun nei lo hmanga an lo palzam kual vel nun nen kha chuan a inchhim leh hmar daih mai. Inleng chhia tha lo tek lut hlauh mai se, mi pangngai aia chuan hnuai lam deuh tal pawh Titi phungleng han vawrhpui tur ka thlahlel ngawih ngawih fo. Pindan khawhar hi natna khawhar thlak tak chhip chhuanin ka nghak a ran mai a ni sia. Ka mikhual leh inleng neih thin te lah an nawi zel hlawm ve sia. Khau chher zaithiam em em mai tih loh phei kha chu ka kawm ngeih lem loh zawng an ni hlawm deuh vek mai. Maimawm leh pangang te phei kha chu ka rei, an pian ṭo leh sak ruang aṭang khan ka hmangaih thei hlawl loh zawng an ni sa a, mi ngainat awm loh te ngainat awmna leh mi sual te ṭhatna ruk zawn chhuah lama taima leh zuan zang ni bik miau si hek lovi. Chuvangin engtin pawh che hnawk ila en dik tu an awm lova, chet felna chhan tur mihring awm miau hek lo le. Tuilum ka siam a, piara tui ang maiah chanin Ka han khiat khalh khalh a, ka tui so khawl chu ka han ti nung ri leh ta ber ber a, ka hnar atanga ka chuap panna highway lamah ka thawn lut leh ta hem hem mai ni. A kawng pawh a clear sawt viau in ka hria. Ka chuap pawh vaihlo zial khu la mikhual ngai meuh lo a nih avangin a la thar nek a, oxygen leh carbon dioxide lo ching fel turin a la fit tha viau mai. Ka duh tawk ka ngah hnu chuan tui hmun lam ka pan a, Zunram thiarin ka hmai ka phia, ka harh ta vang mai. Ka taksa khawl muthlu te tih harh nan corridor leh veranda te chuan ka tei kual thauh thauh a, thlan tla phat khawpa ka tei vel hnuin ka room ah ka lut leh ta a ni. Self monitoring lam ka bei leh ta a, ka taksa ka sawi zawi hah a la reh lo vang a ni pek ang chu mawle. Ka BP ka han check chu a lo sang vung mai. A ni ang anga ka report nghal chuan Miss Teremi te an meng phawk lutuk ang tih ka hlau a, ka han awm hahdam leh te te a, ka hahdam hnuah chuan ka han check leh ta a, ka report pangai te nen chuan a inkhuang rual thei ta a ni. A dang chu check lovin fill up risk mai ila ka tihsual pawh ka ring lo. Ka rin lawk danin kan fill up chhin a, ka han check leh ta a, a lo in mil vek pek chu le, risk huai ve mai mai asin. Kan nu thian tha Tetei ngeiin chaw min rawn pe leh ta a, lawm takin ka ei ta ni. Hmarcha hring ka hmawm puak pawp pawp a, a hnua thip leh tur lai dawn chang hauh lovin ka ei a ni ber mai. Ka hi hmarcha hian han chhaih thin ur te te ila, chaw ei a tui mai nia. He thufing hi tuikuk thufing u awr a nih ve hi aw. Chhun lam chu ka bu zawl a, bawk thu leh hla lamah insawr bingin hun ka hmang leh a. Thang lo thar mek te hian Mizo tawng leh hla tih hmasawn lam ai mah a, kan thu leh hla rua kan sawp khaw loh dan te chu ka ngaihtuahna chuan a chhui kual neuh neuh a. Tin Mizo hla ah hian ngaihhai theih ang chi a lo awm nual tih te ka ngaihtuah kual vel bawk a. Tum khat chu Christmas lai a nia, Zaikhawmnaah ka pa a lo ding nawlh mai a, khawvel sual tung ding leh tura leimi zinga a lo chenin tih hla kha a hriatthiam loh thu leh khawvel sual han tun din leh chu a chi dawn em maw ni le tia uanthuan thil deuha thalai chawhphur nana a rawn sawi te kha ka hre chhuak a, ka nui sak a, ka ngaihtuah zui a. Sual vanga kan lungngaihna te, ram ropui leh hmun hluna an parvul leh tur huphurh awmzia te chu A fiamthu zawngin ka ngaihtuah kual zel a, ka nui ru leh sak thin a, Lungleia ka thianpa Lalremchhunga chak chhuak chu awm se, Sual sipai ral nen ni tin kan indo thin tih hla a, Sual sipai tih mai a tawk a tih thu leh Ropuiin chhandam te a sirah an inkhawm tih hla a, a laia inkhawm tir tha zawka a hriat dan a sawi leh ngei anga a ngaihnawm leh ngawt ang chu. Chutiang ngaihtuah kual pah eng eng emaw ka han tih hnu chuan hun a lo kal duai mai hi lo niin tlai lam chu ei a lo hun leh ta reng mai. Tetei chu min pek chu tui ti takin ka ei leh ta ni. Zan lam chu Eng eng emaw hian min mawlh a, ka helhawl deuh tlat mai. Phone call ka dawng awl lo va, thian tha lo chuan kan vanduai laiin hmai min huhsan a, thian dik tak chu vanduaina hian a ko hnai a. Hmangaihtu dik tak chuan kan mamawh lai takin min tanpui thin. Lalpan hmangaihtu leh thian tha dik tak tam tak min la pe chu ka lawm hle mai. Dar 12 a pel a, naktuk maia Covid in test leh tur ka nih avangin mut tam a, zing thawh hma ka duh teh reng nen ka harh tulh tulh mai ni. Ka tan hian he zan hi Republic Force a ka zan hun hman hnuhnung ber a ni dawn nge? Zan dang tam tak ka la hmang zui zel dawn ka hre si lo. Engti tak emaw in ka awm a, zing lam dar thum dawnah ka muhil ve ta in ka hria. Covid Diary Episode 11 a lo chhuak thuai dawn, min lo nghak reng dawn nia.